Chuvangin, Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh. Mahse, ti Lalpa zawm nei chuan, Inchhiar teh ang ule, ka pu tia pawh hi a tar tawh hle a, hetiang kumah tawh te hi chuan heng thil te hi paih a van mi ni tura inbuatsaih fel a hun tawh a, mahse lei hausakna te chu a la ngaina em em si, a tan khawngaihna ni chu a liam tep tawh a ti. Isua lo kal lehna tur atan hian a inbuatsaih lo lo hi upa pa ten thin. Pitar putar te hi maw ka sah dah maw hi ka la ui vel te ka an ti a thenkhat la tar deuh tawh pawh hian. Krista lo kal na hi tawh indo nei tawp dawn tawh. A upa pa te hi khawvel thil kan la ngei na a ni tih chhiar leh ang. Nang ang rual tawh chuan e Puti, mahni hmasialna innghah leh zual a, he khawvel chhe tak mai hausakna hi in vuan nghet leh zualin in duham leh zual tawh thin a ti. Chuvang chuan haw u, Krista lo kalna hnai tawh. Khawvel hausakna hi vawn a hun tawh lo, thlah a hun tawh a ni. Lalpa tana rawng kan bawl thei dan tur hi kan zawng tawh zawk tur a ni, kan tha ngei pawn. Hei indone vawr tawp a hnai tawh a, a vawr tawp tawh zawk an emaw kan hun hi Peter ho pawh hi ti zawl hi ziak kim thei khawp mai maw Peter in buatsaih thei lo deuhin awm ve thin a ni, a tar a tar a inpeih thei der hian awm ve a. Chhiar ang aw, chung zing pitar ho in awm ve em ka hre lo a. Chhiar ang le. Engawt hrilh lo rawh, pitar in buatsaih thei lo chu Satan-in a zilh hau thin, a hmangaih lutuk a, chu te chu kan sawi leh lawk teh ang. Chhiar ang le. Piti i pawh hian khawvel hi a hmangaih a, min chhiarpui rawh u. Mahni hmasial hi a pianpui a ni. A taksa chak lo hi a tuar nasa hle. Pathian chuan a natna hi a chunga thlen tir a phal a, Satanan a nunna a laksak em erawh chu a phal lo. He a natna avang hian khawvel hausakna hi thlah se tih chu Pathian remruat dan a ni. Hallelujah! Tunlai pitar leh putar ho hi maw a hmangaih cho a ni. Ro! Haw u, pitar piang thar thei lo chu natna in um zui thin a ti. Natna in um zui thin a, pian thar theihna turin. Chutiang chu kan zingin awm em le? Pitar piang thar thei lo ho chu natna in um zui an pian thar ngei ngei kha duh se Pathian hian. USA ka kal tum khan luvar chin tha khan thu a, in thi tep tawh piang thar lo ka ti chu an lungawi vak lo a. Kum za dang kan tum a si. Te then khan Kan sawi duh zawk kha chu a tar tar hi e inbuatsaih an hreh tlat. A naupang pang hi maw kan thinlung hi a lo thianghlim zawk thin. Sainthi Saia hla ah khan e kha kan naupan lai chu ka thinlung a thianghlim a ka upa tial tial a rawng chi hrang hrangin a chei danglam a tih ang deuh khan maw thinrimna te huatna te inrem thei lo te ka thinlung a khat vek ta ni u in upa tial tial a Christmas in hmang tiam tial in hmang tam tial tial a mi rem lo in ngah tial tial a dik em Christmas kan hman tam chuan mi kan rem tial tial zawk tur kan nia remna lalfa chu kan tia mahse mi rem loh hlir in Christmas kan hmang a. Christmas kan hman hian mi pakhat kan rem thei lo hi rem ila a tawk khawp mai tawh. Mi kan rem thei lo hi an tam teh chiam lo a nia. Mi pahnih khat bak hi maw Setana hian vanram kan kal lohna tur hian chu bak chu hmang ngai lo. Mi pahnih khat huat deuh kan neih chuan a tawk sa sa chu ka duh duh hunah mei dil hlawk tur a nei sa sa a inti thar ve mi la haw ve rum sia ti mai. Chuvang chuan pitar putar te u, kum upa tawh te u, inbuatsaih lo. Khawvel thil in ham tan a hun tawh lo. Lung mistiri in min chher mam mek a ni tih i chhiar ang le. Pupi, lung chher lo ang i ni a, mahse lung mistiri thiam tak chuan a chher mam mek che a ni. Tuboh ri emaw, hreipui ri emaw hriat miah lohna in an sak mek ah chuan hmanraw hman tlak ni turin i inchher mak tir anga rawng te in hnawih tir dawn em? Lunghlu chu chher a ngai a, rangkachak pawh rangkachak pawh tuboh let hnuah chauh a mawi thin. Chuvang chuan Pathian hian pitar leh putar inbuatsaih thei si lo, khawvel lama hausa tun ho hi a cher thin a ni. Ka lawm em em chu ka lo kal hnung ber khan hei hi chawkidar in a nia. Thingphel in a ni. Tunah chuan heti tih hi lo ding a ni. Chuvang chuan Kohhran a nung tih hi ka man thiam a ni. A nung a ni. Hei hi hetiang zat zat pawisa hi engtin nge in neih? Ka lo kal hnung ber chu chawkidar a ni, chawkidar in a ni. Mahse hei ai nasa in Lalpa tan i inhlan a ni. Khawvelah hian engmah chhuahpui tur kan nei lo, kan nungchang tih loh chu. Amen. Khawvel an chhuahpui tur kan nei lo. Kan nungchang chei pawimawh. Thihna leh thawhlehna hian kan nung hi a ti danglam dawn lo a, kan nungchang a ti danglam lo. Tunah hian danglam hun zawk chu a ni. Kan thi a, min ti danglam lo. Min kai tho leng a, min ti danglam dawn, min ti danglam tawh dawn chuang lo. Tuna kan nungchang hi a pawimawh ber a ni. Khawngaihna kawngkhar i hnai tawh lutuk a, inchhiar teh ang. Khawngaihna kawngkhar a nih tawh chuan tuboh reng reng hman a ni tawh lo vang. Tun khawngaihna kawng hawn lai ngei hian i thinchhiatna ri phut phut thin kha i hneh tur a ni. Chuti lo chuan a tawpah Pathian i hransan mai ang. Mi thinchhia reng reng hi vanram an thleng dawn teuh lo a nia. Petera, Jakoba, Johana te kha khawpui ri fa an nia. Johana pawh hi chuan, Lalpa, mei ko thla mai teh a, a ti a, thin ka che ve tak a. Mahse, an thih dawn meuh kha chuan hmangaih Johana an tih ni. Mi thinchhe deuh kan la awm em? Nu ho hi tlangpuiin an thinchhia pa ho ai hian. An dik lo na ni tih pawh an hriat tawh hnuah ka ti sual a nih ti mai lo. Ka ti sual a nih chu! Nau hian ti pir kual vel ngaihawm deuh mai. Tawngkam hriam tak tak hmang te khawngaihna kawngkhar hman vek tur a ni tih Lalpa zawn hi maw. Tawngkam hriam tak tak hmang te thinchhe lutuk te khawngaihna kawngkhar hman vek tur a ni. Chhiar leh ang. Lalpa zawn nei chuan hausakna kan buaipui lai takin Krista lo lang dawn a ni tih. Isuan tinge tih kha tehkhin tu sawi a, Kei le ka sawm te kha va ko rawh tih a chhiah loh nen. A va kal a, kei chu nupui ka nei ka lo kal hman lo a ti a. A va kal leh ngei a, engtinge lo chhan kha, Sebawng ka lei a ka lo kal hman lo. A va kal leh enge kha, a lo chhuan lam leh kha, lo ka lei a ka lo kal hman lo. An lei vek tawh a, engatinge an kal thei lo a. Lo lei chuan a en dik thlap tawh. A lei tawh lo. Nupui pawh kha a nei tawh. A nupui chawphan kal se lawm tur zia chu. Kha khan enge sawi tum? Khawvel hausakna an rilru a ei ral a ni. Kan man thiam em? A a hei kan kan ro awmna apiang engtin nge ti kha kan rilru pawh awm. Khawvel hi nge i rilru Pathian rawngbawlna. Krista lo kal hun lai tak hi lei a hawksak hun lai tak a ni. A zia zelna phei chuan khawvel i cheimawi mek a ni a ti a. I chhiar ang hei chu tawi bawk a. Awhna hi hun tawpa sualna tlang lo leh lar ber te zinga mi a ni a, thlarau tibawrhsawmtu ber a ni ang. Awhna hi engmaw hun tawp dawna mi tam tak te thlarau tibawrhsawmtu tur a ni. Kei pawh hi e, ram zau tak kan sawi chuan ka la awt ve tho. Ram zau tak kan sawi chuan ka la awt ve tho. Awhna hi khawvel tawp thleng mi tam tak te kan tluk chhiatna tur a ni. Vawiinah pawh Tahan lam petrol engzah nge ka tia Singa Sangli an tia. Singa Sangli nih chuan heti laiah khan Pu Ena khan Singni leh Sanga vel an lei thei tia phur ila hlawk dawn teh ni ka rilru lo a ni. Phur ila hlawk dawn teh ngeitu ula Singa Sangli nia Singa pawn va hralh ila hlawk dawn teh khan mai. Bin galan nga chuan engzah nge niang eh a duh chuan lo pawh phur ru aw eh kan intanpui nghal a ni mai ti hian Singa Sangli nia Singli Sangan in duh em tih Facebook ah post ula an lo la chuah chuah mai ang. Awhna hi khawvel tawp thleng a awm tur a ni. Khawvel tawp a hnai ta ti hian a ti. Pathian mi tunlai thu dik ring inti te chu amah nghak a lo thlir reng ang pawhin an awm lo tih hmuh tir ka ni. Pathian mi inti si amah nghak a lo thlir angin kan awm tawh lo a ni tih. An hausa tial tial a, leiah hian ro an khawl khawm zel mai a ni. Pathian lama hausa si lovin lei lam thil an hausa tual tual. A van dik em? Kan hausa tual tual biakin pawh a ropui tual tual, kan ro tual tual em aw tih te ngaihtuah ngai. Khawvel tawpa hnaia Satana hian a bum theih dan zawng min min bum tawh a ni maw? Mi tam tak chu Pathian dan bawh che turin bum mek a hlim em em in a siam a. Keini erawh chu van kai tur te erawh hi chu khawvel hausakna leh khawvel awtna hi min min bum mek a ni. Kan hausa tual tual a mahse thlarau lamah kan ro tual tual si. An hausak tawh zia hi maw? Duh duh hunah sa kan lei kual vel a. Bawngsa ka duh tih leh bawngsa kan lei a, arsa ka duh tih leh arsa kan lei a. Kan hausa tial tial tawh a ni tawh, thlarau lama hausa si lo hian. Kan thinlung awm chu sum, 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 sum hlir a ni awm i, a dik em? Zokhua thar leh ṭiau ho chu maw inthluak i phel ila pawisa hlir a ni ang. Hma tar mit bun aṭang hian han phel ta ila ni phei chu tui lama hausa ropui sia. Engtin a kan ngam tlak deuh kan sawi a ni chu maw. Zokhua thar leh ṭiau phei chu inthluak kan thluak i phel ta ila pawisa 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 hlir. Kan khawvel hi tawp hnai tawh, a tawp hnai tawh a ni. Chhiar leh ang. Sum neih bela vawnhim chu an zir ber a ni bawk a ni ti. Tuna kan zir ber eng nge? Sum venhim hi mi kan zir ber a, kan thlarau venhim zawk. A dik em? Eng nge i zir ber? Sum venhim a mi i zir ber a, beng a dah khawl zel kha mi i zir ber a, nge Lalpa rawngbâwl turin inpumpek dan i zir zawk? Tuna ka thianpa Opi nen kan tum ber chu maw thianpa, Hmana Sangni pakua sawm vel a, chawngei tawngtaina kan nen kha kan kalpui leh ngai tih kan thupui ber a nih tunah hian. Chuvang nen chau chung chunga tlai chaw ka la ngaih char char. Pathian hian inpumpekna chiah a duh ni. I thinlung a lam a duh a. Tak tak chuan ka chau ve lutuk. Sawi sawi pawh i nuam ka ti tawh lo a. Mahse, thuchah nung hi ka sawi lo ang tih ka hlau lutuk a. Engmah ka nih loh zia ka inhria a, sermon chu ka ngah lutuk, Lalpan min pe tam lutuk. Kristian chhungkua ringawt pawh i sawi ila, tuna mi zawng zawng hi tun kar hi chu chauh pawh sawi ila tawk a. Mahse kha kha thlarau tel lo chuan engmah a ni lo. Chuvang chuan OP nen chuan thianpa chawhmei lalpa kan buan tak tak a ngai tawh ni kan ti. Lunglengah pawh ka nghei tluan chhuak thak. Tunah pawh a tawp ber kha chu min sawm nasa lutuk a. A tawp ber Sunday tlai chiah saw ei ka tum a. Ho u, sum ber hi nge kan rilru a khawl dan kan zir a, Lalpa rawngbâwl tur hi engti nge kan tih ang? Chumi sualah chuan i tlu mek a ni, thlarau pawlna tak tak i chan thei lo chhan chu. Vanramah ro an khawl tlem hle a, van ro bawmah chuan Ra van robawmah chuan neia lawi lawi an neih loh avangin chu ram tha zawk chuan an rilru a la lo reng. Tunah chuan khum sum khawl belh dan ringawt zan hmuh dawnah pawh engzaiin ka hlep ang aw kha ringawt kha a ni. Zan hmuh dawn emah chuan Pathian tei bel ve ila. Tiraw, nilengin hna kan thawk tawh a, zan mut dawn emah chuan Bible te chhiar ila Pathian bel ve ila. Tunah hian e, midang sual, sum leh pai te rilru a len ber hun tawh lo. Mahni dik lohna, mahni fel lohna hi inchhui chho hun ber tawh. Engvang e, van rorelna hmun thianghlim berah Isua sangkhat zariat 44 ah a lut daih tawh a, a lo chhuak tep tawh a. Hmun thianghlim bera a rawn a luh khan tuman tu sual mah an sawi lo a, an mahni dik lohna kha an inenfiah vek. Chuvang chuan midang sualna ni lovin keimahni sualna i buaipui ang u. Mahse keini rawngbawltu chuan na tak taka kan sawi erawh chu ngai si ni ta rawh u. Lei sumdawnnaah hian an khawl hnem a, thir hip thei ang maiin chu chuan an rilru chu van lam thil che thei lo, thil che thei lo, thil che thei lo atangin lei thil bawlhhlawh tak mai lamah hian a hip tlat mai a ni. In ro awmna apianga in rilru pawh a awm ang. Hrethiam ula hei ka vawikhat sermon-na a thar hlak a ni vang ka la chhiar by heart lo hle a. Tunah hian kan thinlung hi Sum kan ap zia chu maw? Thir hip theiin thir hetia hip pawp pawp ang hian kan thinlungin a buaipui ber chu pawisa, pawisa a ni. A tar zurin pawisa a ni. Haw u Lalpa tan i inhlan ang u. Ti hian a ziak a, Krista lo kal lehna hi tun chhuan kal mekah hi chuan a ni lovang tiin an lo puang bawk. An rinna ang zelin an thawk ang, an tawk an thawk ang. An inbuatsaih dan chu he khawvela awm reng tur ang hi an ni. In leh lo an nei belh zel a, khawvel mi dik tak an ni. In leh lo neih belh zel pawh hun tawh lo. Kan in leh lo a awm chuan a tawk lutuk. Inpeih tet hun a ni tawh a ni. Amen. Inpeih tet hun a ni. In neih belh zel a hun tawh lo reng reng. Inpeih tet hun a ni. Lalpa zawl nei kan ring nih chuan ho u. Kei i pen ang u. He lei hi chu maw kan sawi ang khan buaina, lungngaihna, mang an hlir, indo hlir a ni. Khami awm tawh lohna hmun kha i thlir ang u. Engvangin nge vanduai thila ral mai thei lei hosakna neih tum hian mawi lo taka inkhawsak a, vanram hosakna te, chatuan nunna te leh ro rosum chhe thei lo te chu inngaihthah le a ti. Rei lo te ral mai tur avang hian mawi lo tak taka chet pawh kan duh. Mah ka nei ta ro. Thil dangah ngai lo ila tumah kan insawi chhan lo. Sum avanga kan hming chhiat ngun zia thin i aw ta rawh u. Mawi lo tak taka chet pawh kan duh sum hian maw min ti a ni. Chuvang chuan kan Pathian thu chuan khawvel hi hmangaih suh u ti. Khawvel hi hmangaih suh ula, khawvel thil awm te pawh hi hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa a hmangaihna amah awm lo a ni. Khawvel nge kan hmangaih min tlantu hi. A ziah zelna pawh chuan a hmai a pain khawvel thil kan hmangaihna hi a sang tulh tulh a ni. I chhiar ang aw. Mi tam tak chu mahni hmasialna hian Thirzai angin a phuar tlat a, ka ram, ka sumdawnna, ka bungrua tiin mihring induhsakna tlanglawn deuh tak ngial pawh hi an zah lo. A hmei a pain an lalpa lo kal lehna nghaktu inti te chuan anmahni chauh an inngaihtuah a, Pathian ṭihna nun zahawm tak chu an thlah ta. A hmei pah in, a hmei a pah in ka ram, ka sum, ka bungrua chu chu ni mai. Thero u, ho u, min dal tu apiang i thingthla ngam ang u. Amen. Min dal tu apiang i thingthla i thingthla ngam ang u. I rilruah khan Krista Lalram chen tir ang che. Pathian tihna nun zahawm tak chu an thlah ta. Khawvel hmangaihna te, tisa chakna te, mit chakna te, chapona te chuan an phuar ngheh em avangin, a phuar ngheh em avangin engmah an mu thei lo. Khawvel hausakna te, khawvel thil te'n a phuar ngheh em avangin chatuan hi an va mu pha tawh lo a ni tin. Chuan hei hi pawimawh leh lutuk, Krista lo kal thleng mi tam takte tlukna tur chu min han chhiarpui ru le. Ropuina leh thil tih theihna nen Krista a lo kal leh hma loh chuan mihringte hian anmahni kawng zawhin thawnthu lam an beng zatna avangin thutak chu an la hawisan zel dawn a, Kohhran hian hun harsa zawk a la hmachhawn dawn chauh a ni. Pasal tha zuna i la uai zel dawn em? Zan hmasa bera kan sawi tawh. Krista lo kal thleng hian pasal tha zun an uai dawn a nia. Thawnthu lam ngaithla ho. Ah, ka sawti vanglai phei ka chu in hre ve tho ang a. Ka sawti vang lai kha chu inkhawm zanah a thar lo thleng tih chuan inkhawm lo thak an bawr vut vut mai a ni. Chutiang chuan Krista lo kal thleng hian thawnthu a chilh hi tuna i a chilh chuan i a i a chilh zel dawn. Chuvang chuan min daltu apiang te hi haw u. I kalsan a u. Mapuia fiamthu ngaithla reng reng hi maw keipawh ka ngaithla thin a. Ka ngaihthlak apiangin ka nun ro lai ni zel. Kan man thiam em? Mi khawhar hi kan lo tam asin khawvelah hian. Mi khawhar apiangin Pathian thu ni lovin khawvel intihhlimna an ngaina thin. Hlimna an neih loh avangin. Mapuia te Maste ten an an upload chiah ta ro va en chiang ro darkar khatah sing khatin view nghal mai ang. Nun khawhar kan tam lutuk khawvelah hian maw. Lalpa zawl nei chuan fiamthu a la tuipui reng reng hi nun ruak vek an ni ti. Ka chiang lutuk. Hei thlarau kan awm tak tak chu maw hei thil dang lo ngai lo ula hei rawng kan an bawl a thlarau kan an awm chho ve a kan tawngtai youtube kan luh pawh hian chanchin thar bak hi chu ka rilru awm vak lo ania. Hei erawh chu ka ngaithla ve ziah rainbow channel ka maw. Mapui ten thinlung a a awm hman lo reng reng. Nun ruak nun khawro ho in an en thin tih a van dik chiang em. Krista tui nung lui kha kan mamawh a ni ta rawh u. Mi nun khawro hlir thlarau lama thi hlir hian fiamthun a chilh anga zat lan maw movie kha tiang i sap film sei tak tak ho Khanga i lo la buai a, Korea film zuna i la uai nih chuan thlarau lamah i thi mek a ni. Chu chu khawvel tawp thlenga mi tam tak te Satan-a'n a bumna tur zu chauh a ni lo kan tih kha. Khawvel hi a tawp hnai tawh. Khang zawng zawng kha thleng vek tawh. Chuvang chuan Lalpa zawt nei chuan khawvel hi chu Kristian te awm hlenna tur a ni lo va, inbuatsaihna hmun mai a ni. A van ropui em! Kan awm hlenna tur a ni em? Ni lo, kan inbuatsaihna hmun a ni. Hallelujah! He khawvel hi engmaw vanram kal tura kan nungchang dik lo lai, fel lo lai siam thatna inbuatsaihna hmun a ni. Ka unaupa leiah hian vanram nungchang chu neih hmasak tur a ni a, a nih loh chuan engtikah mah i nei ngai lovang, chuvangin i thawh tur chu tunah hian thawk nghal rawh. Tunah hian vanram kal turin thahnem ngai takin kan nungchang hi i insiam tha ang. Tunlaia ka rilru a ka ka tawngtai tamna ber chu mi rel loh hei hun hman ka tum tu chu ni mai. Min tina tute, min bei tute hi han rel ve leh aw lo maw? Mi ka rel palh hian ka inchhir vawng vawng thin. Mi rel lo tunlai ka zir nasa ka tawngtai tak ber a ni. Ka lo rel pawh Lalpa min ngaidam rawh ka ti nghal vat vat a. Vawiinah pawh rawng ka bawl tan tir a min tawngtai sak tu Pi Ding hnenah ka va kal a, min ngai ve kei pawn ka ngai ve. Tawngtai kut ka va dawh leh a. Tah chuan inkawm inkawm chuan mi rel lo awl thin a maw? Tah chu umm ka ti palh tia chuan ngaihdam te kan dil leh Pathian hnenah haw u tunah hian vanram nungchang nei turin i faih i bei ang u. Tunah kan la famkim lo mahse i bei ang u. Thil sual titute avangin engtinge kha intilungngai duh suh la, kan man thiam em? Thil sual titute chu an awm reng dawn, mahse khang avang khan kan thlaram kan ti down tur a ni lo. Vanram rophup ruk nei tur chuan lei lam thilte an thlah tur a ni, lei leh van an nei kawp thei lo. A va chiang em? Vanram rophum ruk nei tur chuan lei lam thil hi thlah tur a ni. Chu ni mai. Chu chu ni pian tharna chu. Kan tih tur kan hriat reng, kan tih duh lo nei pian thar lohna a ni a. Pian thar chungchang hi kan sawi hman dawn lo a. I tih tur i hriat, i bansan ngamna che kha mi pian thar i ni ta ni. Nikodema khan Isua kha engtinge tih kha Messia tih a ni, zanah va kal. Engvang zanah kher kher a va kal. Ka nupui ka zawt a, chhung inkhawmna nu i eng a tinge Nikodema kha zanah kher kher Isua hnena va kal a ka ti a, a ngaihtuah nasa a hre thei lo a. Ka fanu ka zawt leh Duati. Nang tih enga tinge zana kher kher Nikodema ka va kal a? Ka ti. Apa ka hre lo ti. Bawl bawl, nang teh enga tinge zana kher kher Nikodema khan Isua hnena va kal a, chhunah pawh kal thei reng se ka ti a. Ngaihtuah vang vang a, bawl bawl ah chuan a tawng thiam lo ber khan apa ka hria enge ka ti a. Zana a kal loh te chuan chhuna a kal te chuan a thian ten e e e an ti dawn a sin. A ti ta ni chu ka fapa bawl bawl khan a man phat tlat mai ni chu. Apa zana kalna chhan chu a thian ten chhuna kal te chuan an nuih zat dawn a sin. Man thiam tlat a dik a ni. Nikodema khan Messia ni tih a hre daih tawh Isua ka maw. Jerusalem Temple a han thian thianghlim kha pawisa thleng a dawhkan an lip se ta rawh tuman tik chang an ti ngam em ti ngam lo reng an tlan tar vek mai a chhan chu khang lai pui thiam ho kha ruk ruk hmang tual thah hmang vek an ni sum an hlep rawn nasa lutuk a pui thiam ho khan Isua mi thianghlim a lo ding khan an ding ngam lo an tlan tar vek mahse Nikodema leh Arimathai khua Josepha hian An lo lawm lutuk a skill khat atang hian Nikodema chuan umm hei ngei hi Messiah lo kal tur Hagaian Jerusalem temple a lo kal tur a lo hruai kha a nih hi ti Messiah tih a pawm tawh mahse a nihna kha sang sia Sanhedrin a ni khan emaw a nihna hi sang lutuk Nikodema hi Farisai mai mai ni lo Sanhedrin upa 70 thlan chhuah zing ami kha a ni District Chairman kan tih maw hei bial nei chin kha a ni. Chumi inah naupang te bula chhun en a va kal kha a zak a zak ve ni maw a chapo. Messiah ni te kha a pawm ngam lo, a puang ngam lo. Nikodema hian Messiah ni e ti se mi tam takin an zui dawn a, Isua an kheng bet dawn lo reng reng a mite hian Romin a kheng bet anga a mi Israel te hian an kheng bet dawn lo engvang e Nikodema thusawi an ngai chang thup a ni Israel mite khan. Nikodema'n a sawi tawh tih hi chuan an zawm vek. Kan man thiam em? Mahse, Nikodema'n kum thum leh a chanve Isua rawng a bawl pawn a zui ngam lo a ni. Rorelna tum hnih vel a tan ve ngam tawk. A tawpah chuan a sual zia a inhmu chhuak a, Messia a pawm ngam lo kha maw mipui hmaah. Tawpah chuan a nihna zawng zawng hlip thlain, a hausakna zawng zawng te hlip thlain, Kha a hausakna kha Peter te hnena pek vek kha maw? Zanah ni tawh loin chhun enah Calvary Cross ah Messia ni ti ta a ni. Hallelujah! Hei ram piantharna kan tih chu engmaw nun inthlak thleng hi piantharna chu a ni. Hallelujah! A nun kha thlak chiang a zan a ni lo, chhun enah mai pawh a ni lo, Cross ah khan a va tawk a ni. A huaisen a ni. Engkim a chan ngamna kha piantharna chu a ni ta a ni. A nun khan thlak tawp mai a ni. Nun inthlak thleng si lo hi mi piangthar tum kan awm lo. I nun kha i thlak thleng ngam em tih kha a ni. Ti hian en leh ila. An nungchang mak danglam bik thianghlim tak kha an hlo a, an eizawnna tih loh chu an bul vela khawvel hmangaihtute nen hriat hran theih an ni tawh lo a ti. Chu chu kan nun dan a ni. Laodikei Kohhran, Laodikei kha engmaw a hausa alawm, an lo mi. Laodikei Kohhran hnung ber kan cheng a, Laodikei hausak zia chu an hun lai khan beng an nei daih tawh a ti. Ka hausa sum ka ngah, mahse nang Pathian mitdel saruak a ni ka maw? Chu chu kan tun dinhmun ni. Chuvang chuan thil zawng zawng tawh a hnai ta. Nimahsela, thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh a, chuvangin in tawngtai theih nan rilru fel tak puiin fimkhur rawh u. Eng dang zawng aiin engtin nge tih kha in hmangaih tawn uar rawh u, hmangaihna in sual tam tak a khuh si thin. Hallelujah! Tuna kan zirlai ber tur chu hmangaihna lo ni rawh se. Hallelujah! Tuna kan zirlai bu tur chu engmaw? Hmangaihna leh remna hi a ni. Thil zawng zawng tawpna hnai tawh. Sawi rem theih piang chu i sawi rem tawh ang u. Chhiar ang aw, kan zo ṭeng. Nimahsela, tu pawhin khawvel sum neiin a unau tlachhamin hmu sela, ani chu leina si suh sela, Pathian a hmangaihna chu amah engtin nge a awm ang? Tuni mahni unaute inhmangaih a, ṭanpui ngai apiang chu inṭanpui hun a ni. Ho u tun hi in hmangaihna chiah hi i buaipui ang u tian a tawp i khar ang. Chhiar ang aw, min an chhiarpui ro. An unaute nena inrem lohna nei, an sawi rem theih, mahse an sawi rem si loh, pai ru reng, sakhaw rawngbawlna a phur hle lawi si mi tam tak an awm. Ti takzeta an inrem dan tur zawng turin Pathianin a duhin a beisei a, hei hi an tih zet loh chuan an rawngbawlna te chu Pathianin a pawmsak thei lo. Sawi rem theih, sawi rem ngai hre reng, kan tawngtai apianga kan hriat chhuah thin, sawi rem duh lo zawng zawng hi an rawngbawlna hi a thlawn a ni tih. Biakin ah hian a kul atain phe ve loh loh mah ila, Sawirem ngai, sawirem tur awm, sawirem duh lo zawng zawng hi an rawngbawlna, an thawhrimna hi a thlawn a ni. Chuvang chuan tuna kan buaipui ber tur chu hmangaihna leh remna hi kan buaipui tur a ni. Hallelujah! Khawvel tawp a hnai tawh. Hmangaihna leh remna hi kan buaipui tur a ni. Midang ten malsawmna an dawn dawn chuan mahni inphat ngamna nun nei a ngai dawn. Mi kan va tanpui hian e kan hlim sin keimah ni. Kan hlim veng veng. Ka han sawi duh a chu. Tunah hian e hawh u hmangaihna che i buaipui tawh ang u. Hallelujah! Isua pawn engkim chan huamin khawvel a lo kal a. Tunah hian hmangaihna rem nei kan buaipui hun ta. Hei indo nei a tawp a hnai ta. A tawp lek lek tawh a ni. Pastor tam takin dan an pal zut tawh a, a vawr tawp a thleng tawh. Engtir koh a lo thleng tawh a, tihdam rawngbawlna zawl nei kawh tluk tawp tawp nei a thleng dawn tih a thleng tawh. Chuvang chuan hu u, hmangaihna leh remna hi i buaipui ang u, khawvel tawp a hnai tawh. Kan tawngtai tak tak thei lohna chhan te pawh hi e mi huat kan la neih thin vang asin. Chuvang chuan tun hi remna leh hmangaihna hi i buaipui ang u, khawvel tawp a nai i inbuatsaih ang u. A thu kan sawi te Lalpan malsawm rawh se.